Awle, vawiin December ni 19, 2023 thawh leh ni a ni a. Hei, hmanlai kan pi leh pu te hun atanga kan lo sawi lar tawh em em thin. Dul lai sial leh van kal sialin an lo inchuh thin. Chi tui, Belzawl chi tui chu kan khua Rabung ram chhung ngei maiah hian a lo awm a, hei hi tihianin a so berh ber a, lei chhungril atang khuan pute an hal la han hal ila a alh par par thei bawk a, chuan hei a thaltu leh lo buaipuitu hi ka putea a ni a. Vawiinah hian heng tui te la tur hian kan kal a, he tui hi thil chi hrang hrang tam aw tikhuan aw a alh phat phat mai umm aw aw a lang chiang khawp mai. Aw tikhan mak ve tak a ni he tui hi han in ila a al deuh pial a ruh tan te tha tan te thil dang dang thil chi hrang hrang tan a tha em em a ni awle khati kha ni phawt rawh se thal phawt ang.